khir tu le ngai thatu te si bai lai vek ole tun trunga chuan ngai thlak chi lampang sang te aren thlei ziak kapu thu ziak ti chu kan ngai thla ho ve thung don ani kapu hi kan khuwa ziak le chhiar thiam masa te zingami ani mai ba ka thu ziak mi tak thil thleng poimo deute chin chia pe mi hania mi bik thil chin chia thei tak kum le ni thlenga thil hre thei tak mai hani bok kan khuain centenary kan lompo khan a thu ziak hi kan kho chan chin chui zaw na le hun kal to a thil thleng langsar zual a hun le ni te ne na chuina atana kan man langsar takani man lai kan nu le pa te po an pian ma dai chu hun laia thil thleng to a zia te zinga thil mak sak le dang dai ram huai a hring a hrana in lar na le ram huai na tho mak zual te ka han la chuak don ani pakhat na tulum mizo te hian ram huai chi hrang kan nei a chung zinga chuan ram huai thami la si le khuawang kan ti te hi ram huai tha chi mi hring te tan pui tuwa kan ngai dewa ani na taka ero ram huai vek tho hani heng tharang huai chi hrang le tual sumsu zun hin dot khomu le khoring ram huai chi dang mi hring te ta na har san na thlen thei kan nei boka chung zinga chuan tulum hi a che dan arap om berpol ani ome mi thi to ko chunga lutin mi thi chu nun na nei to si lovin ataksa chu duang angin a che tir ta thina chu tiang chu tulum che dan le ni phung chu hani akum tak chu ka chui le da thiam tlak to lo ka fa pa upa ber pian kumemo a pian a tra kum khat na hemo haniang tra ngai ram kan ti mai chu lo ramatan thein lo vatin kan riaka mi som chuang bu khata kan riak heng he kar top lama chuan chiat kan tok ta lau mai pudo sa te pa falo va chu hin ti palin pudo sa thingkin a fa palo vat lai chu vo palin a chip zora tak thingin a vuwa ka wang chuan aluru ake veka a muna ka po chon lovin a boral ngal der mai kan bu kami te chu hin pun khomin ruang chu bu ka kan zon phea kholama zual kokal tur mi pathumin tirin midang zong chuan bu ka ruang chu kan lo thut pui thung chu tianga kan thut bial thrap lai chuan kan ruang kil chu a ke a chele dat thina ka hriat awangin a ke chu uluk takin reife ka ena ma se a che zui tak lo awang le midang te chu hreve om ang poa an lan lo awangin ka hresual pal ani ringin engma ka soi chu chuak zui talo pudo sanga chuan atur nain a fa pa ngei mai ama kut zala a thi der mai chu hangai thiam lo khop maya patling than kin zete ti lo chuan a trap bang thei meu lo hani ber mai khuwa tanga ruang zon tur tlangwal ho a ron thlen hun nga ka engemaw chen kan thut nu chuan ka zun a chu tak he mawangin buk pona zung turin ka chuak zui ta kala zung zo man lo buk chung lama chuan an ri ta hlut maya boro ten in ti tak nu lawang chuan buk chung lama katlan lut wata aluke nuaya thingin havuka wanga thifel der to pudo sanga fapa chu kan buka riak ve then khat chuan an lo chai lai maya kavalu lai tak chuan tulum ani kha tulum chai bet ro an tia tlangwal pathum chuan an lo chai laia an chai bet zo meu lo chu hani pathum po chuan an hne meu lo an kang dor reng maya ke poin va pui ve vatin mi thi vot thlur to mai chu kan chai zui ta chutia palin kan chai tak chiama chuan azal zui tarai raya anua an soi ka hria le dan chuan khatia tulum a ko chunga alu lai khan chai hne lovila chuan a chai tu te khan a tuar ang kha kan tuaranga a ko chunga tulum lut khan min chiat thei don ani ome ma se kan chai hne ta hlawa em kan tu zui talova tuang takin ruang po kan zon hoa a nu le zela po eng har sanama kan tok zui talo buka kan thil tonero atong tu le a hretu ten khoi muna ama soi chu to lowa tia kan in cha lok diam awangin tu man kan soi chuk talowa
tun nuwa hetia thil hlui te ka han zia chuata ka hian ka han ziak lang ta a tu poi kan soi em lo tura ka ngai ti in na ziak ani khomu choi hei hi chu tlai kho nu deu khopuma Christian kan ni nu fe to ania kan kho nau pang pakhat nau pang tual chai rual vel le khi chin hriat loin na botlat maya tuna chuan kan khopa ho zinga paron kai pol tak ani tak he he a ming le chung khat lai na te lampo tar lang lo ta mai zokila a thra ome heti lai hian keipo tlang wal pa ngai tak kani ve to a mi bo zong hian a thok chuk ma sapola ka trang ve he he ama om tu a u me chenau pang tu hak kuai rual don ve or to chu chin chang ka han zot chiang tak na a engtika ange engtik lai nge anau chu ha bowa khoilama nge zon chiang ti po a soi thei tlat lo ani in lama in chung ti fela a boi lain anau om chu kholaya alo leng chuka no pang tual chai rual or har ve to tak ani awangin chutia a han re zui tamai chu a u chuan ngai that lo na em po anei lova angai tu ru tu lem lo thian te komin aleng ve ani aring satli angota tlai lama po anau mel reng a mu tak lawa chuan anau chu ngai venin a zong ta a mu zo tak ngang lo wangin anau chu abawani ti a hreveta chau ani a khonotin apuya pang che chuak thei chin to phot chuan nau pang chu kan zong ta a tle manau pang lam deuh te le kum upalam chaklo deuh ten dai nai deuh an dap lain tlangwal le pa valai deuh te chuan manirin lam dapin kan kho hual tu mual zong chu kan dap kim khop mai ni thum zet chu tianga kan zon nuwa po kan lap mu lo awang chuan ril ruin dama mu be sena atla hiam sot khop mai a chan po nau pang mai alania ni thum lai chole tuitel lawa dam kho chuk turin be sengam ma harve viau bokani ma se mi zo danin ni sariatlin ma chuan zon tur ania ril ruin dama mu be sena om tolo ma se aruang tal po mu be se tumin uluk le zuali kan khot se vel ram a hnai deuh le a hla deuh te chu kan zong nona a hla deuh kan lalu chualo na lam atira kan rin vak lo lai te po bedon to pa chuan arinom chho zela kan dap kual kim to khop mai ani nga na chon lama chuan kan zon na mul lama kal te chu beidong takin kholama kan kir lai ta ani nga nia kan zon na mul po hi ani khat nia kan zo to vek thoka ani ma se ma kan huta chuang lo khoi lai emo kan lu lo na laia alom ma na tiril ru chung chuan kan han thuan non le thina ma se mu tur aom der lo mual dung chu zo chawin mual lulama kong chu kan po chawa kan ha tlang deuh boka kong zau laia chuan kan chol hlom chutia kan chol lai chuan kan zinga pakhat han hoi kual vel chu khita khi om renga ni hi a han ti chuan ain na lam chu kan en rual ngal thap mai kong chak lam thing lu bul lian trazet mai a chip zol dura chuan kan nau pang bo zon chu halo thu fel ata kanom na lam chu garon hoya ma se min huo mang poin na om lo rang takin kan pan chawa a han pom thlatua ka trang heng he ka han pom lai chuan a taksa chu ha vot thar rewa kan mu laia hoi har lel pe si kha ka han pom rual deuh tho chuan a zoi naka a mu hil ngal bor mai kholama kan hrui hota a no pang tual chai rual felfai tak to kha hani rewa abo dan chung chan han zo chuan a pi alo kala artui chum min sa min pe a akal nalama ka zui ve a min au vak te po khan ka hrereng ma se a pi khan i e chuan artui ka peto lawang che min tia ka e du lo ani kha ati ani o me heta a pi ati hi apanu an ina anom pui thin thathum kalta thi to kha ani heng hea ram huai api anga ron in siamin a hruai bo ta ani kan ring hlom ber mai tual sumsu po hi ram huai na tho chikhat ania mi hring taksa ram huai lutin ram huai khan maksak takin avaluna mi hring kha a chet chu tir ta thina
chu tinga a che chu lai chuan tual sum su tu kha eng ma a hrelawa awa che chu dan po kha ha hremia lo tual sum su che chu dan ber chu a le ling zong in tual laia alu leivit zong in an su dup mai trina chu tinga na sataka lu leivit zonga su dut mai chu an sip te po pong lel lula duk thlia thlu o mani lain jingkho war nuwa chuan eng ti ziang e ni kalu te hi ana deuh thim threma an ti du lek train kum sang kha jaku somruk paruk rambu wa in tran tir kha ania chuti lai chuan ke ni khu chu tle ma pen hle deu kan nia wangin sipai melpo kan lam mu ve lem lo tlang ti tia chuan vai sipai le mizo sipai in ka thu te chan chin eng emo te chu kan hre ve reng ke ni kholamero kan la him travel thung zan khat chu tiang thu thang vel soi chuan kan leng rei ta phiana zandar som pakhat pel nuwa kan ho chau churi lai chuan karen kan la nei lova bati chit hun lai ala ni wangin mutto nuwa bati han che mi hi chuan kan thim zui khap mai trin kan hot lai deuh awangin mengpo anom to lo ani ti hriat takin kan kho in te chu a thim thrap to mai hloma thla eng deuh ruai nuaia chuan kan in lam panin katkal zela kan in thlen ma deuh hian in hun hlui tlema lai zol deuh hi a om chumi zon ka thlen lai chuan engemaw han ri deuh dut hi ka hria are zui le mai awangin kal le mai ka tum lai chuan thla eng deuh ruai nuaia engemaw han phe deuh voi chu ka va muta uluk zoka ka han en chuan mihring a in rul puilu din zong ni awm tak chu chiang vak lo hian ka va hmu theia mak kati e ma wangin ka va kal hnai ngata chuti lai tak chuan a om na kil thim lai atang chuan thla engin a chun lai a chuan a ron sot chuak tamaya ka thil hmu awang chuan ka ding chiang kher mai kan kom chak pitar pon po chuak pe mang to lova ina tom chot to chu halet ling zongin akuta leipo nem chuang mi lo hian alu ringot mangin alo sot dup mai hi halo ni asam chu nuai lama leya ain pha nuaya amai mi ching tlat nin ka hria ka thil hmu chuan min rap e ma wangin ka tlan che zui ta chiama a nu loka kan kom chak pitar chu a thi zui ta tual sum su te hi thon thu le ti tia soi chu mai ni lovin a tak nge ani ti a hre chiang tu te zinga mi nge kani ve o me lor khom pakhat na ram hueno pangka kap he thu hi ka patea awang laia pasal train min hril ania ani hi sakap the takni in vandui thlak taka min boral san lai po khan a in kong kalu chunga salueng amaza ta lain tara ma se a thiatranga kumsom ze talo liam nuwa tun lai khovela chuan pasal tha sakap the ain a hum hal tulam kan ngai sang zok ta chu wang chuan a chung ten a salutam tak chu han la thla tuna chuan saluro pui zual sajuk lu le ngal chang lu ba ka sakhiki chal thadeu pani khat ba kan tar talo khoya emo handa thazo ta ani karing athi ma a athum hin hril zinga pakhat ka han soidona mani ton anga zi mai hian ngai thlak anuam du zokang mi ti thinangin mani ton angin ka han ziak chuak ve don ani akum lam thua chuan kum sang kha jaku somsari atanga somsari panhi in kar bor vel ni ta in ka hria chuti lai chuan nu pui ka nei to a ka fa pa upa ber ma ma hi hapiang tong heng he sa te han latamin ramwa kan urwang lai ani boka sapo mi te ang chuan kap tam ve hau lo mai ila salupo ka hon jing ve thokat viau tho mai trum khat chu sa khal muala khuan ke ma in kamram chuka mual dung zo a thui fe ka kal nuwa sajuk ram tla hi ka tong fu lau ma khatia mual dung zo a ka kal lai reng khan mual let liam lam hlek letla hiama halo bok chu ka thong tlan ta kap man si lovin ka mu man voi ani ber chu ka zui ta a sajuk hi ti na mai ani lo an beng a fingin an hriat na ha thrae em maya
chu wang chuan thom dim de te a chui tum a in thei to ka chakin vakila a tlan tok zela kan tlan thei ani chuan sajuk ha reng hian lui laman pan nge thina chu tiang be se chuan sajuk chu ka zui ta lo mole atlan chakna samai sia reilo te a la fe atlan ngal thuya ma se mi thing lung fing jok le ngai tu na mang thiam jok chuan eng tin ne mo ka chuya ral le lam muala te tlan ka in ka zui zela wang chuan mual ton chu a kar ton che na a che dan phung chu amak ang reng riawa sazuki pani pathum chu ka ve to a chu tianga nai te a mual kar ton zonga an tlan chen po ka hrengai lo mi hring thom an hriat hi chuan a hlalama piang panin an tlan ngal nal zel mai thin kha ani si ma se chu sazuk ero chuan mual dung ton chu a kar ton che na chu tianga a che ta wang chuan ka sa ai ani nge don hi tiril ru chung chuan ka kual zela a topa chuan lui lam panin atlan tange nge soitawang khan sajuk tlan chawle ha hi chuan lui laman pan nge thina a hredeu te soidan chuan an taksa chung lum lu tukha tuya an in chia dai angai thina ni anti adik po adik nge in karing sajuk hual nai hian voithum voi li lai ka tel ve towa a hual chuakin an ron chu hian phai ruam lui lam panin an tlan nge thina chutianga sahujuk huala an ka na tam ber po hi lui kuama phai ruam lama ani deuh zel train ti chuan ka sajuk po chuan lui lam hapan nge ti a thoma tang chuan a chian hnu chuan korte zo in ka tlan zui ve ngal chara korte in lui lian zok a juk po na thleng chuan ka tlan thla chiri lai chuan chan hudar ni vela ni to in karing lui te chu atanga ka han hoi chho chu ka omna chak loka chuan sajuk chal trajek mai chuan tui chu atak sa chan ve vel pil hian alo daya a hoi kual buk mai boka ka thom chu hrema se keima miron mu chi alo wangin atlan che mai lo ni in karing ka silai chu kawin kamit kan sia zui wanga ka silai cheng ka met man tre to tia chuan ka thil mo wangin ka silai chu rang takin ka la thlang hal wat chu juk chal ki hrewa chuan naupang duom tak mai hi ha thu nin ka mutlat mai ma se silai ka han lak thla rual chi chuan naupang chu mu tu ro om lo a bo zui le ngal da ya ka silai lek ka nga kamit ka han sia le chuan hangai te bokin chu naupang chu a om na nga ya chi chuan alo om le ka mu dan chuan tui takin amu hil ni in ka hria a duom tia ka han soi the chan po kamit ka han sia chi khan ka mu chiang em a asam chu mingo ho samang mai hian a buang thenga ango sen chek mai boka keini ang ramwak mi naw lam lom lem lo tak poin aduom ti kha ka va mu thiamin ka hre thiam tlat ani ti mayang ti chuan a fia ber mai ome ka silai chu rang takin ka la thalea ma se silai ka lak thla rual chuan mu tu rom lo zui le ngal zel mai boxi mai chuan tiril ru chuin ka silai chu ka lek kang le zota chumi rual deuh tho chuan ka silai chu ka met per zui ngal ma se a puak hau lo ari kheta sajuk po chu tlan che chung lo awm na mun ngai a chuan ala ding renga ka silai chu kaw thale in ka han chut non tir le a ala puk chung lo a voi thum na tan ka han chut non tir le chuan ka silai chu a puak ta dur mai akia nau te po chu sajuk tu turin thin zong chuan a in soi lopa July hun toy te a chuan na chu nau te chu haron meng nge ani ti ka wa mu chiang khop mai sajuk chu tuya chuan a tlua chu ti lai chuan chu nau te chuan thin rim mel takhian min ron melani ti po chiang takin ka wa mu thei sajuk ka tluk nu chuan nau te po chu ha bo zui ngal mia juk chal ki hreu bum to ka kap tlu ani ti ka in hriat na chuan mak ka ti na te chu a bo zo ani ang sajuk na lam pan chuan ka tlan phei thuya apang le lam tuya in chia pilin amit lang lam chuan sajuk chuan min lo mel ko maya ka soi tawang in sa te chu ka ka ve nual to a sathi tur chal chang po an mit te han meng pula min mel ko ang te poin an lang fowa lau lama akal ngai la kala hrengai hek lo
ma se chu sa juk mit mengero chuan engemaw hi hatia tiril lama fan rui mai hian ka hretlat maya malama ka thil lo hmu toin a zir lo wange ni do ni chu sa juk thi tur mit meng chuan min timur sung thei hial mai niamole ma se mani kut zala tluto sa han lau ngot thuom hek su ti in ti pau khau luin sa juk kai zatha chu ka cha zui ta thowa chutia kai zatha ka cha lai chuan ring hau silo rồi te hian a khek ka ti maya naute trap ang lek lek hian a khek roi a chutia nga voi thuma ti nu chuan azal zui tarai rai mai tuya tang chuan vào kam lama chuan kan hu phaya tui chunga alan dewa wangin nu kalpo a har lem lo mani maya hon thei chi rual ani lo boka sachan tura mi pun turin in lam ka pan zui ta in lam pana ka kalai chuan chon hu dar thum vel chuan i to me lui kuwa matranga amual dung lam ka pan chho lai te chuan kamitla khanau pang mel kha a cham zui tatlat mai thil dang ngai tua lui ka tum poin kamitla khanau pang thin rim mel kha alo lang le trina chuti amual dung pana ka chho zel lai chuan ni china sajuk khek riang chi kha ka kalma bak chi a thing lian tak phena tangin naron chu thut mai ka ding chiang khermaya chuti ka handing chi chu a khek ri chu in thlakin naute tui hal war zeta han trapang mai hian a trap zui ta ngoka chun khoi en lai ningat lo se chuan baklenga ka tlan chiat lawata ka hlau ti ka phalo ka mul thi ading hal sunga chu thing chu ka helang nge ka paltlang chawang ti ngai tuwa ka din wang nu chuan pachang kan nia kho en lai le ngalin silai ka kenga chempui ka boka ka paltlang ngam turani tia ril roi ti pau khawin naupang trap thom lo chuna thinglam pan chuan ka kal lui tangata kepe na sak du tal kher mai ma se chun engania ka paltlang ngam ngei turani ti sau chungin ka kal chho zela chutia ka thom a hnai chho deuh tak nuwa chuan trap thom chu chung lama in son chho ni in ka ria chulam chu ka ngai tu chiang man to lo in ti pau khau luin in se ru viu mai la thingkung kan kalpel don meu kha chuan katlan lo thei lo ani chak zet in thingkung chu katlan pel chho thu ka maut luk vel zet chu katlan chho ni ka ria ma se nau pang trap ri chu kat nung lama chuan aron in son nai vezel ti ka rezui ta chak taka kal chun zom le halin trap tom po chuan min ron zui ve hal zat mai bok mol dunga tat ko lian tak din na zon ka thlen chuan ka ha to lutuka ka kal hlei thei to lo ani ber mai mol dung thui taka a chho zonga man mo taka kal kani awangin ka kai za tha te chu a sai dat to a ka khubru chuk to te chu asa hum to ni in ka ria han kal le zel turin thapo ka nei to lo chutia ka handing chi chu ka chung lam tat kong kunga chuan aron trap le tanga nga ka chuta zet chuan ka ha lu ta wang le chu chen min uma min ti boi zui zel mai chu ka do thei tabik lova ka hlau lo wang ani hau lo ka hlau ka zep hau lo ma se tlan che zel turin ka thai na tlin to lova a top kho ka trang to a chu chuan ka thin rim na kai thoin ka silai chu ka kau zui ropa tat kong kung lam chu ka thin chho ngal zat mai bok trapri chu tat kong ka pui tang lo chu ka ni ti ka hre chianga chulai chu ka silai chuan ka tin ngara eng thil po lo lang se ka kap don ani tiril ru chungin muang chang dewa chiara voi som chiar chung vel chu ka hang manang tia chuan sazukia nau pang thu ngei mai kha tat kong ka pui zol lai chuan aron thu chuak lol mai ani chu war em hian trap ngoka a trap lai po chu ka mu chiang khop mai chu mi rual chuan ka silai chu ka met puak zui ngal thora trap thom po are zui ngal mak mai nau pang po chu ka mu zui to hau lo sumi nulama chuan thom dang lam le min tinuam lo thei engma hre zui to lovin kholam panin ka howang wanga in ka thlen nuwa sachan turin thenom kho veng le then rul tha te ka hril zunga keiro chu ka thil mu le ton ten ka om man ti nom lo dewa wangin chuan lam siamin sachan na chuan ka kal du talawa
kanau te pani ero katir liam ve thung sajuk sa chu tluang takin an zu chana khuan lo kirle chuan zandar somvel ani to me kei point eng har sat nama ka tok lova ka thil ton po chu ka soi chiu zui lem lo bok ti chuan sajuk sa te chu repin a ko chung te kan chum boka sajuk luero rap chunga sarep chunga kan ur tel ri thunga hetianga salu ur hian salu kha ro ma arima chial lo mai ba ka anu zela po salu kha a thare du bi ti chuan a tulang ang kan sing sak mel nu chuan kan mu zui ta zana kan han mu chu ka chaw deu aniange kamu hil zui hal thuya mu mang mak deu mai ka mang zui ta kamu ma chuan nu pakhat han ti ila ram huai nu pakhat ti zokila adikang mel che em mai mel rapom zet hi kalo hua chu chuan thin rim zet mai hian min lo en run mai ka fa pachunga isilai met puga ila hrek hopang hei en ro ti in chun lama ka ka nau pang ngei mai kha zoi nuang hian lo khai phar dor dora chu nau pang dula tak chuan ka na nu ma ni ngei tur hi a kotlang pop mai nge nge ka fa pachunga kuti thla ka I fa pachunga po kut ka thla ve khopang nuwa mi sabi ka ngemo chu atia engemo ka soi man ve ma chuan mi ka san ta dai mai chumi atanga kar khat na chia chuan mak tak mai in ka fa pa mama lai pong hnung chia le anung jang khuar angum chung sia chuan bial pa phian a ron du kuala ni khat po aliam man me lo tia chuan thil du kual chu habol trek a tu ngal lup lupa ni a han liam le meu chuan a pan so lu to maya an hnung lam le malama pan na tak mai an e wang chuan ka fa pa chu a tap zan khua thak zel tamaya chu tianga a om chan chu keima chin ka hria a pan nei na po silaya nau pang ka na ang chi kha hari mama na ti han trapri te la chu sa khat muala trapri ka hria dang chi kha hani zer mai boxi dam doi o mangang ten hoya ka han en kol fe poin a tha thei boxi lo a tha an tiang zong kan mu pha ka om chu kan hnoi kim ve kan I ber mai sa zale try an tia kan tuam nana uilu ru ro a tha an tia uilu ro me dipin kan tuam nana engma angei theilo ka fa pa chu ha zual tel mai sia kamang to khop mai chu tia mang taka kanom lai chuan zan khat chu kamumanga kharam huenu ka ti mai kha ka mulea chumi tum chuan min nui so ti hria zet hian ka fa pa min ka saka I fa pa kha ram huai silain ka ve ani kha ti in min lo bia I fa pa khan min ti buain min zel lo se chuan ka phau lawang a top khok thlengin min uma a chunga kut thla lo theilo in min siam zo ka ni kha ka fa pa hian I chunga engma ati sual hau lo I fa pa ero kha chuan min zuya min ri ra pa katlan chiat theilo thlengin min zui ani lo theilo in kut ka thlak ta zo ka ni kha ti in ka changa ama khop mai khatiamuma kan chan na khan zia ne niang chu ka ti mai atuk zinga kan tho chu ka fa pa pan chu alo hil duak maya nati awanga chun zana trap reng mai thin kha ani ni na tang chuan chuat laia thuin anui le yar theita ni thum nuwa phei chuan a pan chu hadam fel hi hani ber to mai khatiang kho pa pan na sa si ni thum leka a handam zui ta mai chu kanu pui lai ka chung te point mak an ti me mai ke chuan a chan tu ro mang chu ka hria ma se eng ma ka sei chu lo thung ti chuan ka fa pa chu hadam ve ta ela ma se tun thlengin alai pong chunga le angum chung dewa serra nei phata ani ole khati zong kha ani e a top thlenga I lo ngai thak zo wangin kalom em lo dam ula lo hrisel ula video dang nei ni mule kan tum do nia